Zirlai lamah kan lo lut tawh ang a, kan sawi tawh angin he kan zirlai hi Abrama hi Juda te tan chuanin kawng tinrenga an an pa an entawn a ni a, an vanram Pathian hnen an thlen theihna tur pawh hi he Abrama zarah hianin ni tura ngaihna an khami an inzirtirna ah khan a lian em em a ni. Chutiang khawpa an mirin leh an ngaihsan ngei chu he kan zirlai turah hian Paula hian a rawn la chhuak ta a, amah rinna pa kan tih Abraham hmangin chu chu rawn sawi fiah a tum ta a ni. Chu chu kan sawi tawh ang khanin Abrahama kha Pathianin A thu a lo thlunpui a, chu thuthlung chu serh tanin a delh kilh hma khanin eng thil nge lo thleng tih te pawh lan a rawn sawi chho dawn a ni. Umm kan sawi tawh angin thlahtu Abrahama leh Genesis atangin thuthlung khang ang kha Paula khanin Juda ten an lo ngaih thupui em em hmangin a rawn sawi chho dawn a ni a. Tin, kan zirlai hmasa ah khanin bung thum tawpah khanin chanchin tha chuan dan a nem nghet a, chu chu Juda te hnial phak loh Abrahama ropui hmangin he zanina kan zirlai tur hi entirna a rawn siam ta a. An hnam hmu chhuak, an hnam khaipa ber a nih bakah an tan entawn tur sang ber a ni a ni. Chu chu. Engtin nge Pathian lakah chu Abrahama chuan mi fel a lo ni tih ang te? Tin, Juda sakhaw miten an zirtir danah chuanin Abrahama chu dan zawm ah dan zawm famkim vanga mi fel anga inzirtirna ang kha ih an nei a ni tih te Apocrypha bu pakhat Ecclesiasticus an tihah chuanin a inziak a ni. Tah chuanin Abrahama chuanin chungnung bera dan a zawm a, a nin thu a thlunpui a ni. A dan zawm avanga thu thlunpui ang khanin dan an ngai pawimawh em em mai ni Juda te chuan. Chu chu dan zawm vanga mi fela an ngaih Abrahama chu Paula'n ni lo ve, rinna avang zawk a ni a rawn ti ta a ni. Chu chu he kan zirlai tur a bikin chang khatna atanga chang riat chhungah hianin a rawn sawi ta a ni. Awle, kan zirlai lo chhiar nghal ila, a nih leh Abrama tisa dana min thlahtu chuan enge a hmuh kan tih ang? Abrama thil Abraman thil tih avanga thiam a chan si chuan chhuan tur a nei a ni. Pathian lamah erawh chuan a nei lo ve. Pathian lehkhain eng nge sawi ni? Pathian lehkhain eng nge sawi ni? Abrama chuan Pathian a ring a, tin chu rinna chu a felna a ruat a ni tiin a sawi a ni. Pathian lehkha chuan engtin nge sawi tih kha Paula hian a rawn la chhuak ta chat mai a ni. Tin, hnathawktu hlawh chu khawngaihna ruat a ni lova, bata ruat a ni zawk e. Amaherawh chu hnathawk lova Pathian ngaihsak lo, thiam chantirtu ring zawk a rinna chu ama felna ruat a ni. Hallelujah. Chang khatna inah tuna kan hmuh ang khanin Abrahama tisa dana min thlahtu a rawn ti a. Abrahama chu Judate thlahtu bul thiam chantir awm entirna tha ber a ni tih kha kan sawi tawh a. Paula hun lai Judate chuanin chutiang anga Abrahama kha a thil tih avanga thiam channa entirna atan an lo hman thin avang a ni kan ti tawh a. Amaherawhchu Paula chuanin Rinna avanga thiam chang entina tangkai tak atan a rawn hmang thung si ni tih hi kan hmu ta a. Tichuanin bung hmasa lamah te kan lo zir tawh ang khanin zawhna hlawm lian ang khanin Paula hianin chhanna kha a rawn siam a ni tih te pawh kha kan hmu a. Tichuanin chanchin tha hianin thuthlung hlui lehkhabu te ka lem tih ang zawng kha a nih chu. Chu zawhna chhana chu Juda mite tan a pawimawh zual bik em em mai a ni. Tichuan tirhkoh chuanin thuthlung thara chanchin tha leh thuthlung hlui te ih hetah thuthlung tharin a rawn sawi tuna kan hmuh tak ang khanin Genesis ah chuanin Abrahama dinhmun engtin nge rawn sawi tih kha a rawn tarlang nghal a ni tih kha kan lo hmu ta a. Rinna a thiam channa a ni ve ve a ni tih kha. Tichuan Paula chuan a thusawi nem hnih nan Israel te chanchina an mi ropui an arsi lian kha a rawn la chhuak ta a ni a. Abrahama leh Davida chungchang pawh a rawn tar Davida pawh a rawn tar lang tel a ni. Tichuanin. Pathianin he mite hi thu thlunpui ve ve a ni. Pakhat zawk chu dan pek a nih hma kum za tam tak liam tawh mi a ni a, Abrahama hi pakhat zawk chu dan pek a nih hnu a mi a ni tih kha kan hre theuh ang a. Pakhat zawk chu serhtan a nih hmain thiam chantir a ni a, pakhat zawk erawh chu serhtan a nih hnuah thiam chantir a ni thung a ni. Chu thiam an channa chu eng hmangin nge tih kha a rawn haihawng ta a. Abrahama chungchang kha a rawn sawi hmasa ta a. Juda mi zawng zawng ten kan sawi tawh angin pa bera an ngaih a ni a. Tisa dan angin eng thil nge tawn mihringin thiam a chan theih dan chu hetah hianin Abrahama hmangin a rawn sawi zau chho zel ta a ni a. Abrahama thil tih avanga thiam a chan si chuan chhuan tur a nei a ni ti ta a ni. Pathian hmaah felna A thawh chhuah avain a inchhuang thei dawn a ni. Mahse chu chu thil theih loh hul hual a ni tih hi a rawn lantir ta a. Mi tumah Pathian hmah an inchhuang thei lovang tih kha Pathian lehkha thu ina a lo sawi heta amah vekin Paula'n Ephesi-ah khanin a rawn tarlang a. Ephesi bunghnih changkuaah khanin kan hmu a, chu chu thil tih avang a ni love, chuti lo chuan min an chhuang dang e a lo ti a. Bible bu pumpuiah hianin Abrahama hian a thil tih that avanga thiam a channa hmuh tur a awm lo a ni tih hi Paula hian a rawn haihawng ta a ni. Awle Bible chang reference hi ka han tarlang hrim hrim ila. Zohana bungriat chang 33 ah tin anni chuan a hnenah Abrama thlah te kan ni sin, tun thlengin tuma bawiah kan awm ngai lo, bawi a ban ang cheu eng ti tia ti nge ni an ti a, chhang a tih kha kan hmu ni, an inti Abrama thlah em em mai ni. Mahse Abrama thlah nihna te Abrama fa nihna te pawh kan sawi zau chho turah a ngai ila. Korinthon hnih bung hnih bung 11 chang 22 ah khanin, Paula vek khanin Hebrai mite an ni maw? Kei pawh ka ni. Israel mite an ni maw? Kei pawh ka ni. Abrahama thlah te an ni maw? Kei pawh ka ni. An lo inchhuan ve na zawng zawng ang pawh kha a nih ve thu e Paula khan a sawi a ni tih kan hmu a. E Abrahama thlah nih kha an inchhuan em em avang khan chu an thlah tu bul kha a rawn hmang a ni tih kha kan sawi tawh a. Tichuanin Paula hian dan chungchang kha rawn bung thum chang 27 khan chutichuan dan thil tih avain mi tumah a mit hmuah thiam chang an awm lovang. Dan avain sual hriat fiahna famkimna a lo awm a ni si a. Inchhuanna chu khawiah nge a awm ni le? Pawn lamah khar hnanin a awm ta. Eng danin nge ni le? Thil tih danin em ni? Ni love, a rinna danin a ni zawk. Mihring thil tih reng reng a nih loh zia leh rinna danin a nih zawk zia kha Rawmbung thum chang 22 kan lo zir tawh a. Chu rinna avanga thiam channa chu Paula'n a rawn sawi chho zar zar a kan zir lai hmasa ah khan. Tichuanin kan sawi tawh angin an mi ngaihsan em em hmangin chu chu a thil tih avang a ni lo, Abrahama pawh kha Eng dan hmangin nge Pathian hmaah chuan thiam chang a nihna te, mi fel a nihna te a rawn hlawh chhuah, a rawn chan, a rawn neih theihna chhan tih lai kha kan zir lai hi a ni tih kan hriat nawn a pawimawh hle a ni. Tichuanin Genesis bung 15 chang rukin a rawn sawi kha Paula chuanin tih ziak a ni tih kha a rawn hmang leh ta a. Tin ani chuan Lalpa chu a ring a, tichuan ani chuan chu chu a felna a ruat ta a. Lalpa rinna hi kan felna ah lo ruat a ni ni tih hi Genesis bung 15 chang ruk daih ah khanin Abrahama felna ruat a nihna chhan chu a kotu Pathian ina a kona kha ringhlel lovin a kal mai na hi ni. Rinna hi Pathian chet tirtu a nia, rinna lovin Pathian lawm zawng mi nih rual a ni lo a ni tih hi Pathian thuina min hriat tir a tum chu a ni. Tichuanin. Tuna kan hmuh tak ang hianin he chang thumna hi Abrahama thil tih engmah a nei loh thu rawn tar lang a. Abrahama chuan danin a phut angin thil tih a nei lo va, thil pek hlan emaw, inthawina thil hlan emaw, Pathian duhsakna dawng let turin engmah tih a nei lo a ni. A inthawi bawk hek lo maw? Pathianin a hnena a thil tiam chu a rin tlatna kha a felna a ruatsak a lo ni ta a nih chu. Chu chu hetap Haran atanga Abrahama koh a nih khanin ih. Ramtiam ah chi thlah tam tak a nei dawn a ni tih kha i kohna kha kum 75 a nih khanin Pathianin a ko a ni tih kha kan hria a. Chu chu ringhlel lovin a kotu in a kohna khan a kal mai a ni tih kan hmu a ni. Vawinia pawh keini hi kohna thianghlimin Isua Krista ah chuan koh kan ni. Timothe thawhnih bungkhat chang ku a, kohna thianghlimin min ko bawk a, chu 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 khawngaihna chu leilung pian hmain Krista ah chuan min pek a ni tawh. A van ropui em tiraw? Kohna thianghlimin min ko bawk a, chu khawngaihna chu leilung pian hmain Krista Isua ah chuan min pek a ni tawh a nih chu. Chu chu kan ring dawnin chu rinna chu kan felna ah ruat a ni a ni tih hi zanin an Pathian thuin a min hriattir a duh chu a ni. Hebrai bawng thum chang khatah chutichuan unau thianghlim van kohna chang ve teh u, kan thurin kan thurin a tirh ko leh puithiam lal ber Isua chu ngaihtuah rawh u lo ti. Vawinia hian Isua Krista zarah nang leh kei hi koh kan lo ni a ni tih hi Chu kohna chu Abraham ang khan kan ring ve em? Ka felna vang te, ka thatna avang te ni lo. Chu chu kan felna ah Isua Krista kan rinna chu min lo puansak a ni tih hi Paula hianin a rawn sawi tum chu a ni tih hi kan hriat nawn a pawimawh hle mai. Awle, tichuanin chu helai chang thumna leh chang lina kan hmuh ang hianin, Galatia bung thum chang rukah Paulan Abrahaman Pathian a ring a, tin chu a rinna chu felna ruat a ni ang khan a rawn ti a. Tin Jakoba bung hnih chang 23ah Pathian lehkha thuin Abrahama chuan Pathian a ring a, chu rinna chu a felna ruat a ni tih kha a lo hlawhtling a lo hlawhtling a, tichuan Pathian thianah vuahin a awm ta a ni. Pathian thiana nang leh keipawih vua kan lo awmna tur chu. Pathian kohna kan lo rinna hi a ni tlat mai a ni. Isua Krista nang leh kei pawh min kohna hi Pathian thian kan lo nihna tur a ni tih hi zanin an kan hriat nawn avan pawimawh telul em. Rawmbung ni chang 22 chu vain rinna chu a felna ruat a lo ni tawh a ti ni. Vawinia hianin zaninah hianin keini pawh kan rinna Isua Krista kan rinna hi mifela thiam changah kan lo awmna a lo ni. Ani chu kan tan finna te Felna te thianghlimna te tlanna te siam a ni. Augustine-a mi bawlhhlawh, mi tenawm, mi pat hmeichhiana kawngah te pawh kawng hrang hranga mi bawlhhlawh kha mi thianghlim Augustine-a tih hming a lo pu a. Nang leh kei mi bawlhhlawh, mi tenawm, ruk ruk hmang, kawng hrang hranga thatna reng reng nei lo. A chhuna zana Setana leh a tirh koh ten an hek reng. Pa hnai la vuak duk chur. Thatna reng reng nei lo. Kan thatna lai ber pawh pawn chhe hnang khai te hi Isua Krista zarah chuanin mi felah kan rin avangin mi thianghlimah puan kan lo ni ta a nih kha. Zirlai hmasa a kan zirah khanin Lal Isua kha engvangin nge Kan thiam channa nihna chhan court room ah court ah kan hriang a, khawvel court in thiam chan tirtu thintu chu roreltu judge te an ni a ni. Chutah chuanin keini pawh kan thiam channa chu Isua Krista zarah a lo ni a, Pathian mit hmuh engti kawng zawng mah a mi fel lo, mi bawlhhlawh, a thianghlimna kan thatna lai ber pawhin a engmah hlawh chhuak zo lo. Dan hmanga zam zawng zawng khanin mihring zawm rual a ni lo a, dan chuan kan tlin loh zia te, kan hmai balh zia te, kan nihna min lo lantir a, Isua Krista lam min lo hawi tir ta a ni ang khanin Isua Krista ina nang leh kei kan bawlhhlawhna te kan nihna zawng zawng kha Lal Isua ah thuthlung hnuiah kelte beram pa te bawng thisen ten sual thawina kha hlan a ngai ni. Mi rethei ber pawn parva thlengin a hlan a ngai tlat mai ni. Sumsengin Tin, inthawina ah pawh kan hriat ang khanin hmun thianghlim ber lut tur pawn kum khatah vawi khat tlanna ni Yom Kippur-ah puithiam lal berin bawlhhlawhna reng reng awm lovin amah pawh thianghlim takin kha zangin a thut phah hmun thianghlim bera lut turin kum khatah vawi khat an lut a ni. A lo thianghlim lo palh hlo a nih chuan amah pawh kha lai hmunah khan thi thei a ni. Chuta. thil an hlan chu kan hriat ang khanin beram no hmel hem lo te khang ah khanin kel te ah khan sualna mihringa sualna bawlhhlawhna uirehna te rukruhna te ah kawng hrang hranga mihringa thil tha lo bawlhhlawh zawng zawng kha kha ah ran khan a phur thin ta a nih chu. Sual hi Pathianin a ngaidam lo va, kha aiawhtu kha a lo ngai ta a ni. Keini pawh ran thisen a tlan zawh rual loh suah a, ran thisen chu hlan leh thin ngai tlat mai kha a nia, kum leh khan hlan leh ngai thin si a. Hlan fo nun ngai tawh lo turin Isua Krista thisena nang leh kei hi a kan sual phurtu a nihna kha tihnat a ni ta ngei a ni tih kha kan hmu a nih kha. Isai bung 52 a tina ta ngei a ti. Maw? Isua Krista nang leh ke avanga hliam hi a tawh ngei ngei a, tihnat ngei ngei ngai a lo ni tlat mai ni tih kha kan hmu a. Chu chu kan thiam channa a ni tih kha kan lo zir ta a ni zirlai bung thumnaah khanin. Amen. Zaninah hianin Lal Isua Krista hlutna hmanzanah khanin a tharin rema in thlarau thianin min nasa takin kan hnenah min rawn thlen tir a. I kan sawi nawn leh duh kha kha amah chuan Korinth hnih bunga chang 21 ah chuan amah chuan Pathian felna kan lo nih theihna turin sual reng reng hre lo chu Pathianin keimahni vain sual a siam keimahni vangin uire angin a awm a. Keimahni avangin sual a siam a ni tlat mai nih chu. Keimahni avangin rukru, mi bawlhhlawh, mi tenawm, khakna mihringa tha lo zawng zawng bawlhhlawh rawmin a ziah hi a tam lutuk a ni kan kan hriat chuan maw mipat mipat mipatna te hmeichhiat hmeichhiatna tenawm zawng zawng kha Isua kha keimahni avangin sual a siam a ni. Engtin maw sual a siam a nih dan chu. Chu chu Isai bung 53 ah khan kan hmu tluan chhuak vek mai a ni. Keimahni vangin amah kha mihring hmel pian hmang pangngai pawh pu thei lo khawp khanin a hmel chu mihring hmel ai mah tih chhiat a ni a, pian hmang pawh mihring pian hmang aia tih chhiat a ni bawk. Isua kha he khawvela dam lai khan a hmelchhia lam a ni lo. Kraws a. Nang leh kei tlanna hna a thawhna turah khan a hliam tuarna kha a rap thlak lutuk a, mihring hmel lan dan pangngai ang kha a pu tawh lo reng reng ni mai a ni. Chu chu i hemi Isai bung 53 pumpuia kha kha chhiahhlawh tuarna, Isua kha chhiahhlawh anga chung zawng zawng a rawn hlenna chu kan hmu a, pian hmang mawina leh thatna a nei lo, hmel mawina reng reng a nei lo va, amah kan hmuhin amah kan duhna turin mawina reng reng awm lo a ni. Chu mihring hmuhsit leh amah chu mihring hmuhsit leh duh lovin a awm a, lungngaihna te natna nei mi leh natna hre mi a ni. Vawinia lungngai thin kan nihna te, kan natna heng ang zawng zawng, mahni khawngaihna kan neih ang zawng zawng te min hriatpuitu a ni a takin a lo tawng vek. Hnawl kan nihna te maw kan hring nunah hian kawng hrang hrangah hnawl te pawh kan lo tawk tawh mai thei. Chung chu Isua hian min hriatpui loh pakhat mah a lo nei lo. Miten an hmai an huh san ang chuan a ni chu hmuh sitin awm. Mite kawm duh loh emaw mitena hmel mawi an hmuh loh te pawh kan awm a ni maithei. Chung zawng zawng chu Isua hian a lo tawng a ni tih hi kan hmu a ni. Tuar ve thin, na ve thin kan intih zawng zawng hi a takin Puithiam lal ber vawiin kan tuarna te kan manganna te min hriatpui lo nei lo kan ni lo a ni. Chu chu chutiang khawpa a tuarna chu keini lah chuan ani chu kan ngaisang si lo tiin a rawn sawi hial a nih kha, khap mi pumpui kha nakinah kan hun remchangah chhiar nawn leh u. Lal Isua Krista kan tana a inhlanna leh a tuarna hi Ngaihkhat mai mai a ngaih chi a ni lo a ni tih hi kan hriat nawn a pawimawh hle a ni. Pathian thianghlimna hmah nang leh kei kan thiam channa turin a man kan sawi ngun tawh, a man a sang em em a ni. Khawvelah hian chumi man phuhruk zo reng reng chu an awm lo a ni tih hi i Lal Isua chauh in chu ah Chhinchhiahna pasarih thupuana kan hmuh kha phelh thei tuman awm lo avang khan Zohana kha tap hial a ni tih kan hmuh kha. Nei leh vana reh thuap a, mahse chutah chuanin chu chhandamna hna phelh thei turin Isua Krista. a rawn chhuak ta a ni, Beram no hmelhem lo chu. Kan tana in a tlanna hi ngawihbopui mai mai thei kan nit lo a ni tih kan hriat nawn thlarau a kan hriat fiah thar hi a pawimawh hle in ka hria. Awle, chang lina ah tuna kan sawi tak ang khanin ih kha kha kan hmuh ang khanin chuvang chuanin chu Isua Krista kan rinna chu kan felna ah ruat a ni ni tih hi a rawn sawi ta a. Tin, hnathawktu hlawh chu khawngaihna a ruat a ni lova, bat a ruat a ni zawk e. Amaherawh chu hnathawk lova Pathian ngaihsak lo, thiam chantirtu ring zawk a rinna chu ama felna a ruat a ni. Kan sawi tawh ang khanin ih Paula hianin zawhna leh chhanna ang deuh khan thil a rawn kalpui a ni tih te zirlai hmasa ah kan sawi tawh a. Tah chuanin tuna kan sawi tawh ang khanin Paula'n Juda te hnena in ah Pathian lehkha thu kha ke ula eng nge hmuh tih ang chi deuh khanin ah a rawn eh hriattir angah te pawh khan ngai ta ila. Tichuan khatah khan ruatsak tih kha kan hmu a ih. Abrahama kha amah a fel reng vang a ni lo a, ani chuan chhuan tur a nei lo ang khanin fel a ngaih, fel a ruat a nihna kha a rawn sawi ta a ni. Kan sawi tawng khanin Davida pawhin chu chu a rawn sawi a, Psalm 32 chang khat leh chang hnihah khanin mi eng thawl ni hlawh chu sual nei lo a ni lo va, sual nei si, mahse Pathianin suala a chhiar loh, a sual a ngaihdam saka kha a ni tih kha a rawn sawi ta a ni. Awle. Tichuanin, kan sawi tawh ang khanin hemi chang thumna leh chang lina ih kan hmu ang khanin rinna ringtute pa Abrahama chuanin Pathianah rinna entawn tlak a chung nung berah Juda ten an ngaih a ni angin vawinia in Kristian te pawhin kan ngai a, kan entawn mek pawh a ni ni. Hetlaiah hianin chu chu kan entawn tura chu eng nge? A kotu Pathian a rinna kha a ni tih hi helaiah hian kan lo hmu ta a. Tichuan hnathawktu hlawh chu a thawh man a ni a, thil thlawn pek a ni lo va, amaherawh chu miin Pathian a rin chuan chu rinna avang chuan a hnathawh vang ni lovin hnathawk lova Pathianin mi felah a ruat a ni ni tih a rawn sawi ta a. Pathian ngaihsak lo a rawn tih hi tlai tawngkam hi kan rilru a hruai bo theihna chin tak tak a awm a, lehlin tharah chuanin misual tih khanin a ni a, pi pui hmanga Pathian ngaihsak lo tih a han awm hianin hei hianin a awmzia chu sakhaw mi lo a English lamah chuanin the ungodly tihna kha a ni ta a, chu chu sakhaw dan kher mai deuh Zawma kal lo tihna ang te pawh khanin a sawi thei ang chu. Misual thiam chantirtu, Pathian ringtu chu a hnathawh avang ni lovin a rinna avang zawkin mi fel a pawm a ni a rawn tihna ang a ni a. Tichuan tuna kan hmuh ang khanin he changlina leh changngana hianin ih heng zawng zawngah hianin Bible pumpuia chhan tamna chang tura rinna leh thil tiin an loh zia a rawn sawi fiahna tha ber pawl hei hianin a rawn tarlang a ni kan ti thei ang chu. Tichuan mi chuanin entirna atan nitin a inhlawh a, kha a nitin hlawh emaw chawlhkar khat hna lo thawk hlawh khatiang Hlawh a lak kha a hlawh chhuah a ni a, a hlawh petu hmaah khanin chibai buk a kun kher kha va ngai lo a nih chu. Ih khawngaihna nasa tak a lantir avanga lawm thusawi khanin chung pawisa te chu ih ka phu lo kha ti dawn lo, a chhan chu a inhlawh miau avang khanin ih chumi hlawh chu entirna atan Jacob-a pawh khan Labana hnenah khanin ih A va awm hnu khanin hlawh kha a beisei tawh a ni tih kha kan hria a ni. Khata ih a ni an insiam remnaah khanin hlawh kha ih pek tura tih kha an ta a ni. Mahse a hlawh tur anga pek loh a siam kual thin avang khan Jacob-a pawh kha lungawi lo a ni tih kha kan hmu a ni. Chuvang chuan hnathawk a min a thawh hlawh a lak hianin ih kha kha ih khawngaihna a ni lo a nih chu. Ih engmah ti lo zawk hnena thil pek a nih chiah khanin chu chu khawngaihna thil pek a lo nih ang khanin hlawh kha hetah hianin a rawn sawi tak ang hianin hnathawktu hlawh chu khawngaihna ruat a ni lova bata ruat a ni a tih ngei ngei tur a inhlawhna pa khan a pek ngei ngei tur a bat zawk a ni ni a rawn ti ta a nih chu chu chu. Tuna kan hmuh ang hianin helai changana in a rawn sawi ang khanin hnathawktu hlawh chu khawngaihna ruat a ni lova, bat a ruat a ni zawk e. Amaherawhchu hnathawk lova Pathian ngaihsak lo, thiam chantirtu ring zawk a rinna chu ama felna ruat a ni. Rinna kha a tih vang te, a thawh vang te ni miah lova, kha thiam chantirtu a rinna kha a felna ruat a ni ta daih mai a ni tih hi Pathian thuin a rawn sawi chu a ni ta a. Chu chu Paula chuan chhandamna chu nitin nunphung pangai thil thleng nen a rawn tehkhinna hianin chu hnathawktu hlawh chu a phu ang tawk pek a ni thin a, amaherawhchu Pathian chhandamna Isua Krista, Lal Isua Krista a kan hmuh erawh chu khawngaihna thil pek a nih zia he changah hian a rawn tarlang ta a ni. Mihring chuan Pathian tan thil tha a tih avanga felna chu hlawh chhuak a ni lova, Pathian thlirna atang chuanin mi zawng zawng Abrahama te ngei pawh a duhdan hlen chhuak phak lo vek an ni a ni. Chuvang chuanin Pathian hma felna chu thil tih vang ni lovin rinna ah chauh a lo awm a ni tih hi Paula hian a rawn sawi chhuak hetah thiam takin a rawn sawi chhuak ta a ni. Tichuan chu thiam chantirna chu engmah ti lovin an dawng thin tihna a nih chu rinna avang khan a chhandamna chan chu ama thawh chhuah a ni thei lo hul hual a ni tih kha a rawn tarlang ta a. Tichuan a felna leh thatna avang a ni lo a ni tih pawh kha ih helaiah hian a rawn tarlang tel kan ti thei ang. Tichuanin Pathian felna a phut ang taka ti turin ih theihna engmah nei lo a ni tih a hria a ni tiin William McDonald-a phei chuanin a rawn sawi zau nghe nghe a. Eh tichuanin thiam chantirtu ring zawka rinna chu a felna ruat a ni a tih ang khanin Pathian chu a ringa a innghat bawk a, kan hmuh tak tak ang hianin umm hei thil tih that lawm man a ni lo a ni tih hi Paul hianin a rawn sawi uar em em mai a ni. Tichuan a rinna pawh chu umm ih a va rin zawk kha a pawimawh zia hi tah hianin a tarlang tel a ni tih kan hriat tel a pawimawh hle in ka hria a. Tichuan Pathian ngaihsak lo thiam chantirtu ring zawk a rawn tih hianin Pathian hnena a tluk luh khan ah A theih tawp a chhuah tawh a ni ti a, a tlu lut a ni lo va, a nun dan tha elh tiangin ka nung ang tiin a tlu lut lo va, midang te angin ka sual lo tih chu thiam a chan theihna atana Pathian a nawrna a ni lo va, Pathian hnenah hian Pathian ngaihsak lo, misual thiam loh chang nih inhriatna kha mi ina a khawngaihna rinchhanin a tlu lut zawk a ni tiin McDonald-a chuan a sawi nghe nghe a ni. Tichuanin a rinna chu ama felna ruat kha a lo ni ta a. Thil tha tih avang ni lovin rinna zawk khan a pan a, Pathian chuan felna chu a tan a lo dah sak ta a nih chu. Tah chuan tho leh chhandamtu hnathawh, Lal Isua Krista hnathawh that avang zawk khan Pathian chuan felna kawr khanin a ringtu kha min lo thuam ta a, vankai nun kan lo nei ta a, chumi atang chuanin Pathian pawhin Krista amah chu a en ta zawk a, chumi atang vek chuanin Isua Krista atang vekin min lo pawm ta zawk a ni. A chhuang apiangin Lalpa chu chhuang rawh se ti ta a ni. Keimahni lam an kan tih that avanga van kai turte kan felna hi engmah chhuan tlak awm lo a ni tih hi ih hetlai hianin kan hriat nun a pawimawh em em mai a ni. Pathian ngaihsak lo thiam chantirtu ring zawk a rinna chu vawiin fel kan nih hlawhna chu Isua Krista zarah mi fel Mi thianghlim kan lo nihna zawng zawng chu a lo ni ta. Keimahni lam kan en hian engmah reng hla siamtu in hmuh tur awm si lo. Nimahsela Krista lam ka thlir chuan mi fel famkimah min lo pawm leh si tih hla te a lo chhuah ang khanin keimahni lam ni lovin Krista lam enna atang zawkin mi thianghlim mi fel kan nihna a lo awm ta a ni. Awle tichuanin. A khaikhawm nan chuan thiam chantirna hi ti tha te tan ni lovin Pathian ngaihsak lo misual te tan a nih zia pawl hian a rawn la chhuak ta a, khawngaihna a ni a, bat a ni lova, rinna dawn a ni a, tih that lawm man dawn pawh kha a ni lo a ni tih hi he chang ngana hianin a rawn tarlang a ni tih kan hmu a ni. Galatia bung hnih chang 60 a, Nimahsela dan thil tih te avangin Mi thiam changin an awm lova, Isua Krista rin avang chauhin thiam changin an awm zawk tih kan hre si a. Keini pawhin dan thil tih avang ni lovin Krista. Krista rin avain thiam changin kan awm theih nan. Krista Isua chu kan ring a ni. Dan thil tih te avain mihring reng reng thiam changin an awm dawn si lo. Galatia dan leh khawngaihna chungchang hi Paula hianin rinna chungchang te a rawn sawi nawn nasa em em mai a ni. Efesi bung hnih chang riat leh chang kua, Rinna avang khawngaihna chhandam in ni, nangmahni thawh chhuah a ni lo va, Pathian thil pek a ni, thil tih avang a ni lo ve, chuti lo chuan mi na chhuang dah ngel a rawn ti lawm lawm chhunzawm a ni. Tin, Jakoba bung hnih chang 23 ah Pathian lehkha thu in a sawi bawk kha Jakoba pawn a rawn sawi nawn leh a ni. Abrahama chuan Pathian a ring a, chu rinna chu a felna a ruat a ni tih thu kha a lo hlawhtling a, tichuan Pathian thianah vawiin a awm ta a ni tih kha Jakoba pawn a rawn sawi a ni tih kha kan hmu leh ta a. Awle tichuan chang rukna ah chuanin mi a thil tih ngaihtuah lova Pathianin fela a ruat chu Mal a sawmsak thu Davida pawhin an bawhchhiatna te ngaihdam awm leh an sual te khua awm chu an eng a thawl e, Lalpan khawlohna neia a ruat loh a chu a eng a thawl e tia sawi ang khan hei Davida i zawl nei tia sawi fo thin a ni chu ih kan hre lo te kan awm mai thei a, ih lal ringawt a ni lova eh. Lal Isua pian dan chungchang te, Lal Isua hnathawh tlanna hnathawh tur chungchang te Psalm-an a tarlang nasa em em mai a ni. Tin, rinna chungchang hnathawh hetah ten Pathian thuruk tam tak hi Davidain a lo puang chhuak nasa em em mai a nih chu. Chu chu tuna kan chhiar tak khan nangmahnia a rawn rem a em? An bawhchhiatna te ngaihdam a awm leh an sual te khua awma chu an eng a thawl e. Lalpan khawlohna neia a ruat lova chu a eng a thawl e. Chu chu engtin nge? Paula Paula hianin Davida tawngkam ngei hi a rawn la chhuak ta a ni. Pathian chuan mi an sual sim te chu an fel lohna te a hriat sak reng lova an sualna te an puan chhuah in a lo ngaidam a ni tih kha chu kan kan hria. Mahse chung zawng zawng chu a bula chu rinna a ni ni tih hi Ih kan hriat nawn a pawimawh em em mai a ni. Tichuan tuna kan ih hmuh tak ang khanin helai chang rukna ah hianin eh Paulana rawn sawi tak ang khanin chang rukna hianin eh Abrahama atang khan Davida lama rawn hawi ta thung a ni tih kan hmu a. Abrahama nuna thil thleng ang bawk kha Davida nunah pawh a lo thleng ta a. Israel ram ah ih eng nge ni? An thil tih, an thil tih avang ni lo, a thil tih ngaihtuah lova Pathianin a ngaihdam tak misual a nih avangin Pathian a rawn fak ta a. Davida hian thu tam tak hetain a tarlang lo. Mahse, ih hei hi Paula hianin Psalm 32 chang khat leh chang hnih atang hei hi a rawn la chhuak a ni tih kha kan hriat a pawimawh a. A chang dut, ah khami a chang dut leh pahniha pawh khanin chu chu a rawn dah chhuak leh bawk a ni tih kha kan hmu a ni. Umm. Kan sawi tak ang khan helai chang rukna ih hi tuna kan hmuh ang khanin umm Israel lal ropui ber David da hming a rawn hmang ta a ni tih kha kan sawi tawh a arsi lian pahnih zanina kan zir laiah hianin rawn lam chhuah a ni ta a ih chu chu tuna kan hmuh ang khanin Davida pawh kha khatianga bawlhhlawh A mui re nihna zawng zawng te pawh nei, tual that nihna te pawh nei a ni ni tih kha kan hmu a ni. A thatna hmanga engti kawng zawng mah a Pathian hnen thleng thei lo tur kha a ni. Mahse Pathian a rinna avang khanin chu a suala pawh kha tin amah ngei pawh khan Pathian a rin avang khanin hriat tir a nih khan chu chu Pathian hma ti sual a ni tih kha a inpuang a. Chu chu Pathian hmaah a sual thupha chawi a, Pathian a lo ngaidam ta a ni tih kha kan lo hmu ta a ni. Awle, chu chu tuna Paula'n Pathian ruat leh khawngaihna avanga thiam chantir kan nih zia leh helai chang Psalm 32 thua Davida ka atanga a rawn puan chhuah hi tuna kan hmuh ang khan kan thil tih vang pawh ni lova Pathianin mi fela min ruat dan hi ih mihring Ih, khawvel thiamna te, khawvel inzirtirna leh khawvel inrel bawl dan hian hriatthiam zawh rual hi a ni lo, Pathian hmain ropui lutuk hi. Khawvel chuan ha aiah ha, mit aiah mit inhremna zawng zawng thuthlung hnuiah te pawh khan a ni vek tho a ni. Vawiinniah pawh hianin a tam zawk chu a lo ni a ni ni tih kan hmu a ni. Mahse, Pathian khawngaihna ah erawh chuan chung zawng zawng chu kan sualna leh kan nihna kha Ngaidam satliah ni lovin sualah a hua a, aman a phur a ni. Chu chu amah chu kan rinna kha kan thiam channa a lo ni ta a. Chu chu a hma lama kan hmuh tawng khan thiam loh chang felna nei lo, Pathian mithmuha a thatna leh tlinna reng nei lo kha khawngaihna in mi felah min lo ruat ta ni tih kha kan hmuh. Kan sawi tawh a, kan bawhchhiatna leh sualna chu chu kan khawlohna zawng zawng te aman a lo phur ta a. Keimahni avain sual a siamin a lo awm a. Tih natin a lo awm a, chu chu Pathianina a lo phurhna zawng zawng, Pathian Fapa Lal Isua Krista'n a phurhna zawng zawng a hi ka sual man bat a tlak a ni tih hi kan rinna hi maw kan thiam channa, kan rinna hi kan felna. Kan rin nei Pathian lawm zawng kan lo nihna a ni ni tih hi Paula'n helai chang ruk chang sarih ah hian a rawn sawi chhunzawm ta a ni. Awle, tichuanin a nih leh chumi eng thawlna chu serhtan ho chungah chauh nge awm, serhtan lo ho chungah pawh Abrahama rinna chuan a felna a ruat a ni kan ti si a, chu chu engtia ruat nge ni le, a serhtan hnuah nge a serhtan hmain ti leh tanin zawhna ang khan Paula hianin Khang ang thil ih Juda te rin dan ih rawn paih thlakna a tur atan khanin tiang khan a rawn hmang a ni tih kha kan hmu a. Pathian chuan mi an sual kan sawi tawh ang khan a serh tan hnuah nge serh tan hma in tih kha Abrahama kha a serh tan hma kum 14 velah mi fel a nih thu puan a ni daih a ni. Serhtan hma daih khan. Chuvang chuanin Pathian mi ni turin serhtan kha thil tul a ni lo a ni tih Genesis bung 17 chang 24 te hnih rukah te kan hmu a, tin Galatia bung thum chang 17 Paula'n chu chu rawn sawi nawn leh bawk a ni tih kha kan hmu a ni. Tichuan Genesis bung 17 chang 10 leh 14 khan hei hi kei leh nang i hnua i thlah te kara ka thuthlung zawm tur chu a ni ti. In zingah mipa tawh phawt chu serh tan tur a ni a, tin mipa serh tan loh a serh vun tisa serh tana awm lo chu chu mi ngei chu a chipui zing ata tih boral a ni ang. Ani chuan ka thuthlung chu a bawhchhia a ni a ti ta a ni. Ih a mi ni tawh te chhinchhiahna atana a hman a ni tih kha tlaiin kan hriat nawn a pawimawh hle a. Tichuan ah. Hetlai changkuana hi tuna kan sawi tak ang khanin ah Davida kha nichinah kan sawi tawh a, Davida chungchang ah leh hemi Abrahama chhunga kan luh leh lawk hmain kan sawi tawh tho mah ni se kan thual leh hlawk hlawk ang a ih ah. Ngaihdamna kha Pathian hmangaihna vang a ni tih kha kan sawi tawh a, mihring thil tih that vang a ni lo va, Pathianin khawlohna neia a ruat loh chuan chu mi chu Pathian hmah felin a inlantir tihna a lo ni ta a. Tichuan Pathian chuan amah ngaihsak lotu chu thiam a chantir a, Davida kha uire leh tual thah chungchang a kan sawi tawh ang khanin thiam loh chang a ni ni. Mahse chung chung chu. Ah Pathian a rin avang khan chu a rinna chu Pathian hnenah ngaihdam a dil a, Pathian kha ah Pathianin a ngaidam thei a ni maw a sual kha thupha chawi chuan Pathian khan a ti thei a ni tih kha Pathian lakah a ti sual a ni tih kha a inpuang ta a ni tih kha kan hmu a ni. Ah chu ah hetlaiah tak hian chu chu Davida nun chungchang atanga a rawn sawi hnuin changkuana ah Pathianin Mihringte thiam a chantir dan kha Judate thinlung ah khanin thil dang a la awm a ni tih kha a hriat ta a ni. Chu chu Serhtan te chauh khanin thiam chantirna kha an chang thei ang tih rinna kha khami kha an rin dan rawn hriahna atan khanin helai hi a rawn hmang chho ta a. Abrahama chunga thil thleng atang khan chutiang chu ni lo a ni tih kha a rawn sawi fiah ta a ni. Chu chu kan sawi tawh ang khan kha serh tan a nih hma kum 14 ah khanin mi fel nihna kha a rawn puang chhuak tawh a ni Genesis bung 15 chang rukah khan. Chu chu hetah hian Paula chuan hmanlai thil thleng ngei ni si mi tam berin an hmuh loh tur kha a rawn la chhuak ta chat mai a ni. Abrahama chu thiam chan tir a ni tih kha a rawn sawi phawt ta a. Chumi chu a chan hun kha a serh tan hma nih thu kha a rawn sawi zui ta a ni. Chu chuan Pathian thu chik fuk Paula ten an lo chik fuk zia kha a chiang em em mai a ni. Genesis bung 77 chang 24 ah Israel hnam pa pawh serh tan hma thiam chan tir thei si chuan a ni leh engvang nge serh tan lo ho pawh thiam chan tir theih a nih loh teh lul ang maw tih kha thil thlen dan dik tak kha Abrahama kha Zentel a nih laiin thiam chan tir a ni tihna a nih chu a serh tan hmain chu chuan Zentel dangte tan pawh thiam chan tirna kawng a rawn hawng a ni tih kha a rawn lan fiah tir a, serh tan kher kha a ngai lo a ni. A serh tan kha Pathian hmaah khanin ih a felna a ni lo, a thiam channa a ni lo a ni tih kha ih tlai chang sawm hianin a rawn lan chhuah tir ta a ni tih kha kan hmu a. Awle tichuan chang sawm pakhatnaah chuanin ah chhinchhiahna tih kha kan hmu ta a ni. Tlai hian chang sawm pakhatah hian umm. Chutichuan serh tan lova a awm laia rinna a felna a hmu tih hriatna serh tan chhinchhiahna chu a hmu a, chu felna chu a tan ruat a nihna turin serh tan lote zingah ringtu zawng zawngte pa a nih theih nan tiin chang sawm pakhatah hian a rawn sawi chhunzawm leh ta a. Serh tan pawimawhna pakhat chu Pathianin Abrahama hnenah a rinna avanga felna a pek khami pawn lam lang thei chhinchhiahna a ni tih kha Genesis bung 17 chang 11 ah kan lo hmu ta a. Tichuan, Pathianin serhtan thuthlung a pek hmain Abrahama chuan Pathian a lo ring tawh a, thiam chantir a ni a, Zentel ringtute pa kha a lo nih phah ta a ni tih kha lai chang 11 ah hianin kan lo hmu ta a. Tichuan, serhtan chu Abrahama felna siam saktu hmanrua ni lo a ni tih a rawn sawi fiah ta a ni. Pawn lam hmuh theih a, rinna a thiam chang a ni tih chhinchhiahna kha maw pawn lamah ringtu Lal Isua ringtu ka ni tih chhinchhiahna baptisma te kan lo hei tui baptisma te kan lo chang ang pawn lam chhinchhiahna khan chhandamna a thlen lo Pathiana kan felna ni lo pawn lam chhinchhiahna hi maw chutiang ang chuanin Abrahama pawh Pathian a rinna Pawn lam chhinchhiahna kha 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 serhtanna kha a lo ni ta a nih chu. A bul thutah pawh serhtan hi Pathian leh Israel fate inkar thuthlung chhinchhiahna a lo ni ta a. Chu chuanin Pathianin Abrahama chu a rinna avanga mi fela a ruat dan sawifiahna atan Paulan a rawn hmang ta a. Tichuan serhtan hi pawn lam chhinchhiahna a nih bakah Pathianin mi fel a nih tih sil a chhut hman ang kha. Chu felna chu serhtan a nih hmain rinna in a lo chang tawh a. Chhinchhiahna pangngai chuan chhinchhiah chhungah felna a awm a ni tih a lantir a. Tichuan helai hi kan sawi tawh ang khan a sil ang zawnga kan sawi takah chuanin sil chhut hnan khanin a tak zia te finfiah dawl a nihna te ziaka chhinchhiah ang mai emaw a thil lantir kha a lem a nih loh zia a lo lantir ta a nih chu. Chutiang deuh chuanin Serhtan chu a tawng bul lam atang chuanin Abrahama chu a rinna avangin mi felah pawm a ni tih kha a hriatpuina tihna a nih chu. Chu chu hemi ina a sawi tum hi a rinna chu a fel a ni tihna emaw a felna chu rinna hmain a nei a ni tihna a ni eng nge ni a ni thei ve ve a, a hnuhnung zawk kha serhtan chu a rinna avangin felna hmu a ni tih kha a sil chhut hnan chu a ni tiin William McDonald-a chuanin helai hi a rawn sawi zau nghe nghe a. Abraham-a chuanin serh a tan hmain thiam channa a chan avangin serh tan lote zingah ringtu zawng zawng pa kha a lo ni thei ta a, chumi awmzia chu Zentel ringtu zawng zawng tihna a nia, amah ang bawkin rinna in thiam kha an chang thei a ni, Zentel te pawh hianin chu chu tlai tak chu tlaina rawn sawi a ni ta a. Serhtan lo ringtu te pa tia Abrahama chungchang a sawi hianin tisa fa te a ni lo a ni tih hi kan ngaihtuah thiam a pawimawh em em a, chu chu Kan sawi tawh ang khan heng ringtu thar te an fate an nih theihna chhan chu a rinna anga rinna neitu te an nih vang kha a lo ni ta a ni. Ih chu chu pian leh muna a fate ni lo mah se a tih dan te a awm dan la chhawngtu an nih avang khan a fate an ni. Chu chu he changah hianin serhtan lo ringtu lo ni ta kha lo lo ni te kha Israel hnam zingah chhiar tel an ni a. Umm tlai hi kan hriat thiam theihna turin kha changah khanin serhtan lo ringtu ih kha umm. Israel hnam zingah eng eng nge ni an ni chuan an chhiar tel lo a ni. Mahse Abrahama thlah serh tan lo ni mahse Abrahama ang rinna a neih khanin Abrahama eh eng nge ni fa nihna kha a chang tho a ni tihna a nih chu. Chutiang chuan Pathian hnam thlan hi Juda Isua chu Messia pawmtute, an lal leh an chhandamtu pawmtute tih kha a lo ni ta a ni. Vawiin Isua chu Juda hnama piang a a awm a ni tih kha kan hria a ni. Mahse Juda ten an ring lo a ni. Keini Zentel te chuan kan lo ring ta a. Chutiang chiah chuanin Isua Krista pawmtute leh hnungzuitute chu Kristian hriak thiah te kan lo ni ta ang chiah khanin Krista chu hriak thiah tihna an ta a. Chutiang chuanin Abrahama chi a thisenah khan ni lo mah ila, Abrahama rinna ang kan lo pawm ve na ang ah khan Abrahama fate kan lo ni ve thei ta nih chu. Chu chu tlai chang sawm pakhat ina a rawn sawi hi ni ta a ni. Umm tichuan umm ih nichina kan sawi tawng khanin Israel Juda hnam te hian Abrahama fa nihna kha an ngai pawimawh em em mai ni. Isuan Zakaia chungchangah pawh khanin a inah chhandamna a lo thleng a ni. A ni pawh Abrahama fapa ni si a tih kher khanin Zakaia chungchang kha a sawi chhuak a ni tih te pawh kha kan hmuh kha. Awle tichuanin chang sawm pahnihna ah hianin Serhtan ho pa pawh a ni theih bawk nan Serhtan mai pa a ni lova, kan pa Abrahama Serhtan lova a awm lai rinna a neih ang apiang nei fawm te pa ni zawk. Abrahama chu Juda tena an pa bik liau liau a an lo tihna kha ih a nih loh zia pawl a ni ta hian a rawn sawi chhuak ta a ni tih kha kan hmu a. Serhtan te ho pa a tih hi Abrahama chu ringtu Juda te Pa a ni bawk a, chu chuan min kawhhmuh chu Juda leh Zentel te tan thiam chantina kawng khat chauh a awm a, chu chu rinna a ni tih hi he chang 12 hianin a rawn sawi tum chu a lo ni ta a. Abrahama hian serhtan chhinchhiah ni kawng dang avang pawhin a dawng a, Juda mi serhtan mai bakah rinna a hniak lo rap ve tur te tan pa a nih theihna a rawn lantir a ni. Tin, serh a tanna hman khami aw serh a tan hma khanin rinna a neih ve ang nei te tan a ni tih hi he chang 15 a rawn sawi ta a. Abrahama thlah te tih leh Abrahama fa te tih kha nichinah kan sawi tawh ang khanin tlai han sawi zau leh lawk ila thil inang lo a ni nih chu. Chu chu Isua pawhin Farisai te hnenah khan a Zohana bungriat chang 37 ah Abrahama thla te in ni tih ka hria e a ti a, mahse a sawi chhunzawm zel a, Abrahama fa te in nih chuan Abrahama thil te in ti ang chu Zohana bungriat chang 39 ah te pawh a lo ti a, chu chu Paula chuanin taksa lama serhtanna kha a pawimawh ber a ni lo a ni tih kha a rawn sawi fiah ta a. Serhtan ni chunga Lal Isua Krista ringtute kha Pathianin Abrahama fate tak tak an ni tih a rawn sawi fiah a. Chutiang chuan Abrahama nunah khanin serhtan a nih hma hauhin rinna a nei tawh a ni tih kha kan lo hmu a. Chutiang bawkin serh a tan hnuah pawh rinna a nei zui zel a ni tih kha kan lo hmu bawk ta a. Paula thlarau mit hi a fing em em a ni tih hi helaiah hian kan hmu chiang leh ta a. Tiang chuanin ringtu Zentel hnam mai ni lo leh Juda hnam ten Abrahama chu pa angin an lo ngai thei ve ve a, a fate an inchhal thei ve ve a ni tih hi helai chang 12 na hmang hianin a rawn sawi ta a ni. Abrahama kan pa kan pa an ti an ti a, mahse engin Abrahama rinna anga min rinna a neih loh chuanin Abrahama fa nihna te, Abrahama thlah nihna te kha vankaipui theih a ni lo a ni. Abrahama rinna ang neih kha Pathian hnen thlenna a ni tih hi kan hriat nana pawimawh ta em em mai ni. Tichuanin Rawmbungli chang 12 leh 13 ah khan Serhtan ho pa pawh a nih theih bawk nan Serhtan mai pa a ni lova, kan pa Abrahama Serhtan lova awm lai rinna a neih ang mi fawm te pa ni zawk a lo tiang khanin leh Rawmbunga chang khat leh chang hniah te chuvain rinna avain thiam chang awmin kan Lalpa Isua Krista vangin Pathian nen inremin i awm ang u. Amah avang vek chuan he khawngaihna kan dinngehnaah hianin rinna in kan lut ta a, Pathian ropuina beiseia lawmin i awm bawk ang u lo ti rinna in kan lo lut ta a ni. Hebrai bung 11 chang 34 ah khan tin chung zawng zawng te chuan rinna avanga fak lo hlawh tawhin thil tiam te chu an chang lo a ni tih kha Hebrai bung 11 ah khanin rinna a pasal tha te chungchang kha kan hmu a, chuvang chuanin Rinna hi kan thiam channa a ni tih hi zaninah hianin kan zirlai hmasa chhunzawmna ah hianin Paula hianin Abrahama leh Davida kal tlangin a rawn sawi a ni a. Tlai kan zirlai atang hianin kan hriat chian nawn tur chu Tuna kan hmuh ang khan, Serhtan lova Pathian rinna thiam chan tir te pa chu Abrama chu a ni a, Serhtan ho tan pawh Abrama chu an pa a ni bawk a. Serhtan vang ni loin serh an tan hma Abrama ang bawka Pathian ringtute tan chuanin Abrama chu an pa a ni ti a. Rinna avanga thiam channa hi serhtan dan nen a inzawm loh zia leh Abrama thlah te ropui ber pawhin thlah an thlah tu ropui ber pawhin serhtan lova Pathian a rinna chu Felna hmuhna nih zia hi zanina kan zir lai hianin min rawn zirtir nawn a ni tih kan lo hmu ta a. Tichuan, zentel te tana thiam chantina kawng khat chauh awm leh zentel lo te tan pawh rinna a ni ni tih hi he chang 12 hianin uar takin a rawn sawi a ni tih kan lo hmu ta a. Tichuan kan sawi tak ang khanin Rinna eh pawimawh zia hi kan zir lai hianin rawn tarlang chho zel a ni tih kha kan hmu a, chuta rinna a pa te eh he Abrama leh Davida te kaltlangin zanina kan zir lai hi min rawn tarlan sak a ni tih kan hmu a. Abraham hnenah Pathian thutiam chu dan ang a ni lova rinna avang a ni zawk a ni tih kha kan hmu a. Abraham Pathian ah thiam a channa chu Pathian a rinna a ni a. Abraham chuan thil tih chhuan tur a nei lo a, Pathian lamah chuan a nei lo. Thil tih chhuan tur a nei a nih pawhin Pathian lamah chuan a nei lo a ni tih te a rawn sawi a ni ta a. Pathian rinnei Pathian felna min ruatna awm chhun a ni tih kan zir lai hianin a rawn tarlang chiang a. Tichuan Pathian rinna a thiam chan thu hi ih thuthlung hmasa ah pawh khanin rinna a thiam chan tho a nihna Davida thusawi atangin a rawn tarlang a ni tih kan lo hmu leh ta a. Rinna a thiam chan nei serhtan dan nen inzawmna a awm lova, Abrahman-a rinna felna hmuh hi a serhtan hmain a nih zia te zanina kan zir laiin min tarlan sak a ni a. Tichuan, kan kan sawi tawh zawng zawng ang khanin Abrahman rinna avain thiam a channa chu ih kan hmuh tak ang khanin serhtan dan zawmtu ni mahse rinna pa tia vuah tisa dana thlah tu ropui ber Abrahama atang hianin rinna thiam chan thu kan lo zir chhuak leh ta a. Abrahama thil tih avanga thiam a chan si chuan chhuan tur a nei lo a ni tih zawng zawng te pawlan a rawn sawi chho ta a. Kan hmuh ang khan Abrahama'n a fapa Isaka maichama a hlan tum a, a thil tih kha a ropui em em a, chhuan tlak pawh tling a ni. Mahse Pathian hmaah thiam a channa a ni lo a ni. Pathian lamah chuanin chhuan tur a nei lo va, a rinna zawka kha ko a nih atang khanin a lo fel mi felah puan a lo ni tawh a ni tih hi Genesis bung 15 chang 60 in a rawn sawi ta a. Aw Genesis bung 15 chang rukah khan Abrahama chuan Pathian a ringa chu rinna chu a felna ruat a ni a lo tih ang khanin kohna a Pathianin la nang leh kei pawh Krista ah kohna thianghlim a min kohna hi kan lo rinna hi kan thiam channa kan felna ah puan Lal Isua Krista kan rinna hi kan thiam channa kan felna Pathian hnen kan thlenna tur a ni tih hi he Abrahama chungchang leh Davida chungchang atang hianin kan zir chhuah a pawimawh em em a. Tichuan kan sawi tak ang khanin hnathawktu hlawh pawh kan sawi tawh ang khan bata ruat a ni a, pek ngei ngei tur a ni a. Inhlawhfa hnenah khatiang anga a hnathawh kha pek a nih khanin Kha hlawh kha kan sawi tawh ang khanin ih a pu in a tih ngei ngei tur a ni, a bat a ni tlat mai a ni. Mahse engin helai kan zir lai hianin a rawn sawi tak ang khan Paula khanin ih khawngaihna a ruat a ni lova, bat a ruat a ni. Amaherawhchu hnathawk lova Pathian ngaihsak lo thiam chantirtu ring zawk a rinna chu a felna a ni a lo tih ang khanin keimahni lamah chhan leh vang sawi tur engmah nei lo te, Pathian khawihna vang liau liau thiam chantir kan nihna te Paula'n min rawn hriattir ta a. Chu khawngaihna rinna chu Pathian mithmuah mi fel kan nihna, Pathian laka thiam channa tura Pathianin min ruatsak a nih zia zanin hian min rawn hrilh nawn leh a. Mi a thil tih ngaihtuah lova Pathianin fela ruat chu a tiang khanin kan thil tih hi. Eng ang a kan inhlanna hi Pathian hnenah hianin inhlan thianghlim zo reng reng kan awm lo va. Lal Isua Krista rinna atang chauha kan thil tih erawh chhiar a ni dawn a ni tih hi kan hriat tel erawh chu pawimawh a. Tui vawt no khat pawh kha a thlawn tawh lo. Mahse kan thiam chan hi keimahni lama inchhandam zo reng reng kan awm lo va. Kan thil tih avang a ni lo a, Pathianin mifela min ruatna hi a ropui zia zanin kan zir chhuah pawimawh hle a, kan sawi tak ang khanin Pathian mithmuhah kan thatna leh tlinna reng nei lo kan ni. Khawngaih lehin mifela min ruat a, kan bawhchhiatna chung ang zawng zawng chu Lal Isua Kristan min lo phurhsak ta a, chu rinna chu kan felna ruat a ni tih hi a rawn sawi tum a ni. Tichuan kan sawi tawh ang khanin, Hemi hi chu malsawmna chu Serhtan ho chungah chauh nge awm Serhtan lo ho chungah pawh tih zawng zawng kha pawl an rawn chhan sak leh ta a ni tih kha kan hmu a. A thlawna thiam chantira kan awm chu kan ni hlawh em em a, chumi ni hlawhna malsawmna chu tute chungah nge a thlen tih kha a rawn chhang ta a ni a. Dan thu a serhtan ho chungah nge serhtan lo ho chungah tiin chu chu serhtan leh serhtan lovin awmzia neih loh a ni tih hi he changkua leh chang sawmin a rawn sawi zau leh ta a. Abrahama rinna chu felna a ruat a ni tih kan hriat ang chiah khanin felna a hmuh kha Serhtan hma nge serhtan hnu tih kha a rawn sawi chhunzawm leh a ni tih te kan sawi tawh ang khanin rinna a felna thu hi Paula hianin chiang takin a rawn tarlang ta a ni. Paula chuanin a thusawi awmzia an hriatfiah theih nan Juda te Zentel te zawhna zawhna ang khanin a rawn a rawn chhang ta zel a, chu chu kan sawi tawh ang khanin Abrahama rinna chu felna ruat a nih hun kha a rawn hrilh ta a, chu chu a serh tan hma hmuh a ni ni tih kha an sawi tawh ang khan a serh tan hma kum 14 ah khanin mi felah chhiar a lo ni tawh a ni. Pathian hmiah Pathian hmah thiam channa leh mi fel rinna kha dan thil tih nen khanin a inzawm lo va, khawngaihna avang chauh a nih zia kha a rawn sawi fiah hle a ni tih kha kan hmu a. Tichuanin kan enge ni kan han thual ang hianin Abraham-a'n a serh tanna chhan chu rinna in Pathianah felna a hmu a, Pathian a rinna avangin mi fela ruat a ni tih a hriattir nan serh kha a lo tan chauh zawk pawn lam chhinchhiahna kha a lo ni. Tichuan Pathian nena thuthlung a lo ni a, Abrahama serh tan khanin Pathianin thiam a chantir a ni tih kha a lo entir ta a. Chuvang chuan serh tan hian thiam channa kha kha thiam channa a ni lo a ni tih kha a A rawn tarlang a, thiam chang ten serh an tan zawk a ni tih kha. Chu serh tan lova Pathianin thiam a chantir ve a, zentir zawng zawng tan pawh khanin Abrahama chu rinna pa a ni tih tling khawpin serh tan hmain thiam chang a lo ni tawh a ni. Tichuan, kan sawi tak ang khanin serh tan lova Pathian rinna thiam chantir te pa chu Abrahama chu a lo ni ang khan serh tan ho tan pawh Abrahama chu An pa a ni a, serh tan vang ni lova serh an tan hma Abraham ang bawk a, Pathian ringtute tan chuanin Abrahama chu an pa a lo ni ang hianin rinna avanga thiam channa hi serh tan dan nen khanin a inzawm loh zia leh Abrahama thlahtu ropui ber pawhin serh tan loa Pathian a rinna chu a felna a hmuhna a nih zia zaninah hianin Abrahama leh Davida te arsi lian pahnih kal tlangin min rawn zirtir ta a ni. Awle, tichuanin changkua leh chang 12 ah te kan hmuh ang hianin mi fel nihna hmuhna chu kan sawi tak ang khanin rinna a ni ni tih hi chiang takin zaninah hian min kawhhmuh chu Juda leh Zentel tan thiam chantirna kawng khat chauh awm chu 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 rinna a ni. Chu rinna chu nang leh kei Isua Krista a kohna thianghlima kohna changtute ringtute hi mi fel mi thianghlim ah min lo pawm ve na tur a ni tih hi a tharin zirtu zawng zawng te zaninah hianin Lalpan malsawmin a thu a thu tak thil tih theihna hmangin hriatfiah thiamna leh Thlaraua hrefiah turin kan thu zirte Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Ka lawm e. Amen.